hei hi India ram kho pui pakhata hawkers an ne ve maya hemi te hian an nu pa hian eizon nan an manga zingkar tangin zan thlengin katiang hian thok thin ani fa te chon nei ve nge ya amai ro chu an fa te hi an mania anin en kol thei chuan an du to te chuan an nu pa hian anin en kol ta ani kan huang hian an dora hian thil tam tak om lova India ram khupuya te chuan mi an tama dor tu pon tamanga engkim hote po eizon na hlok zel ani ti hi kan ngai dan thin ania amaro chu an thil zor han en hian thil tam tak an zor lova an thil zor khung na da na abom han en hian thil tam tak ani lova chu wangin heta tanga an ni khat sales chu thil ro pui tak ani ro lawanga an profit phei chu thil tam tham tak ani lem lawang ti chore no mani chu wang chuan atle me mai ti in an ni hian an bar san ngot lawa amaro chu tun thleng hian eizon na tan hei hi an lamang ve reng ani hetianga eizon na atlin na chan hi me soita ang khan an hral nema dor tu an tama an hlem nema chu tiang ani lo an ni hian nun an thiama an ni khat khosak na ta na an nun man hi an ni khat mamo hi an titlema chu ta tang chuan anin to dela he dor te hawkers te hian anin chom theita ani mani in chom tur le kan khosak na khop nei thei tur hian dam kho chuak tur hian tho chhuwa tam emo lep tam emo ain apoi mo ber zo ka chu kan khosak naman ti tlom kan ni tin mamo ti tlem hi ani ome